Friday show thlirtute chibai vek ula, Jesse Mawitea ka nia, tun tumah hianin Charms-a nen a tum hnihna atan program kan rawn nei dun leh dawn a ni a, a hma khan singer and songwriter ang zawng khanin kan rawn interview tawh a ni a, Mizoram mipuiin kan duh zia te kan hlawm zia te pawh kan hria a, eh chiang takin kan rawn sawi tawh a, kan rawn interview tawh a, tun tumah erawh hi chuanin ni danga kan tih loh ang deuhin Sumdawna lam kan rawn luh chilh dawn a, ani hi Koinonia tia kan hriat lar tho kha a ni a, singer and songwriter piah lamah khanin kan hriat lar dana chu Koinonia tih kha a ni a. Koinonia juice plant tuna hei tui em em mai an rawn siam chhuah dan ang chi te, water plant ang chi te pawh kan rawn chhui chiang dawn a ni a, a hmunah lengte ah kan zu kalh chilh dawn a ni a, chumi hma chuanin hei kan han sawi duah chu Ama chanchin chungchangah te pawh ni se zawhna tam tak kha inneih leh kan ring a, chu mai bakah chuanin a fans te tana kan hlui leh duh cheu chu games bawn turu lutuk mai kan khel dawn bawk a ni a, chutiang te chuanin program kha kan rawn hmang leh dawn a ni a. Chance ah hemi sumdawnna line piah lamah games kan khelh dan tur ang chi te hi enge i lo phur ve tawh hrim hrim em tih kha fans te lampang te pawh mian hnutchhiah ve lawk la aw. E phur tawh lutuk. Phur tawh tiang. Umm. Nia, eh a phur awm tawh a, ih chu sawi ang khanin thil boring a ni dawn lo va, a hmunah kan zu kal chilh dawn a, an hlim thla, an huan eng angin nge lo awm chiah tih te pawh kha hman lak dan ang chi te pawh kha kan hre chhuak, eh kan hre chiang thei dawn a ni tih kha kan sawi leh duh hrim hrim a. Tichuanin Psalms eh a tawp nan ti teh ang, eng emaw han sawi duh bik riau ang chi te pawh kha awm thei a ni a, fans te tan bik min han hlui sak ve la ti rawh aw. E kha, tikhan hei interview chu kan han nei leh dawn a ni a, Koinonia juice plant leh water plant keimahni business sumdawngna lampangah Mizoram chhung state lampang kha a nia, khatah khan nia in question kha a rawn sawi tawh ang khan zawh duhna Eng question pawh ni se in neih chuan hemi koinonia juice plant leh water plant lampang base hian ih tun tum chu zawhna in rawn eng lo dawn nia. In rawn ziak dawn nia hei comment ah hian min lo peng a chuan ih hunah ka rawn chhang zel mai ang. A lawmawm hle mai. Ih advantage kan lak leh duh lawka chu hei Cham siangin i hla thar i nei a tiraw tun hnai khanin? Aw nei e. Eng nge ni kha kha kha? Hosana tih kha. Tun Palm Sunday hnih riat March khan ka release a nih kha. Hosana tih kha i comment section ah hian kan rawn pin dawn a, a en duh tan chuanin a en theih dawn a, a mawi leh viau a ni tih kha kan Sawi leh duh bawk a, tichuanin. Khami ah khan Hosana tih ah khan pahnih pahnih kha a awm a. Pahnih zawk maw a awm? Hosana tih leh ih Hosana soft tih kha pahnih kha a awm a nih kha ih music video ah. I a pahnih khanin kan pin mai turah ngai ta ila i fans te eng eng emaw lo hre lo palh te pawh awm ve thei a ni a, i zai ngaina tu tam tak an awm a khatiang te pawh khan Comment section a kan pin hi an lo lut thei turah khan ngai ta ila. Tichuan a tawp nan chuan hei kan sawi ang khan Koinonia chungchang bik a kha kan rawn luh chilh dawn a ni a, a juice leh water ang zawng te pawh khan khami chungchang a zawhna nei te chuanin tun tum chu music lampang ni lovin sumdawna line lampang zawng khanin zawhna te pawh kha in rawn nei leh dawn nia tih kha kan sawi duh a. Chams a Program vawi hnihna eng nge show a kan han interview leh thei tur hi kan lawm a, kan phur em em a, nangni Friday show lampang family te pawhin lo phur ve kan ring a, a bikin fans te lampang pawhin lo phur ve tawh viau kan ring a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Friday ah nakinah kan chams a kan interview na hi rang lama rawn tih chhuah kan tum dawn nia. Friday show.